ole room lian YouTube channel du sakta ka lo tlo le thlir thin tu te inchunga kan lom hle mai thinlung takin lom thu kan seya chibai kan buk chewani voin hi August ni som le paruk kumsang ni le som ni pani thole ni ani a hun tha le hun dom tak mang theu turin du sakna kan hlan tak mi mi cheu ani e Collian branch oi me chuan August ni sari a an branch member pani te chongtlai khu a chak lam tura an lut mi panga lai mai na kut an lo thak le an lo sei saka damdo ina lu ngai hial khopa kut an lo thak chu hriat thiam har sa an ti thu chu in diglona neimi alwa hetinga kut thak an tua le ani chuan an thlawang na taka an haudon thu chua an talang ole August ni sari kumsang ni le som ni pani khan Collian khua mi pani te chongtlai khua lampanga motor kong siama na thokte jingami Collian branch zampui manga section city tlangwal Jonathan lar shuai lianale Ebenezer VL sanga te chu chongtlai khomi le sa mi panga Peter lalbek sanga lal minglu ale Samuel lal romoele lal ruat felate lal lompuya de chuan ante boya kongmin ken thadu lo ti awangin anni hi kut an thlak ta ni in report chuan ata langani he report kan lakna hi LPS jibai Mizoram ani e hei hi ani ti kan hriat vele thei angarangin Collian lam khotlang hroi tu branch OMA president te kan be po ngala he thil thendan chungchanga hian khotlang hroi tu te chuan lung oi thak lo an ti thu an sei lang zui bok khotlang hroi tu te hian hetinga kut thak an ni chungchanga le kut tuar tu te hi an khotlang tan poa mi tangkai takte an ni thu sei langin ezon na awanga chongtlai rama hian na thoka riek an ni thu an ta lang ani hetinga kut an tor ni hian khochung lama chak khai te lam turin an kal ani a hetia lir theya an tlan la hian nunglam atangin lir thein aron zuya lir theipon honte aron pe ni in an seilang bok hetianga lir thei an hnung alo kala hon an don tak awang hian rang takin kongpo an lo kian ngal thoya ma sela aron tlan pel tu te chu an ma dingin kong min kian thadu lo ti in an auzui ni om takani hetianga kong kian thadu lo anga au an ni ta ka hian an ni lam po hian kan ken tha cheu kha ti in an lo chang let ve a mi panga te hian in va por ve ti in an ni chu kut an thlak zui ta mai ni in talan ani report kan lakna then khatin atalan danin hetinga kut thak le kut an tor ta ka wang hian an mong atang ten thisen achuaka hei mai ba ka hian an ha mai te po vok bal sak an ni bok hetiang thil athleng ta hi Collian branch OMA chuan hriat thiam harsa an ti hle a an ril ru po ana em ani heti rualin kut tuar tu le kut thak tu te hi police hriat puina thapa anin rem to thu Collian branch OMA president chuan seilangin hetianga kut thak tu te le kut tuar ber tu te an lo in rem ta ka wang hian branch OMA ang chuan lung oilo nai mo malak na nei thei ani to lo thu ata langa heti mek la hiam an khuami le saten diglo na pakhat ma an nei lo chunga kut an tua le ani chuam tha to pa an thlawang hau chu an tum tlat to thu a seilang zui bok ani hetianga an khomi le sa section a po mi tangkai tak mai te kut an tuara kut thak an ni ta ka wang hian branch OMA Collian lampon kut lo thak tu te khotlang hroi tu branch OMA te an biak po thu an ta langa branch OMA hruai tu te po anin thiam lo thu an ta langin branch OMA hruai tu te hian poi an ti thu le thiam thu sei tur an nei lo thu an ta lang ni in report kan lakna chuan ata lang zui bok ani ole hetianga kan ram chunga a huwa kut in thak na te chaklo jok le om nem jok anga langte kan tam ni awanga tharuma nuai kan ching fo mai te hetiang su sual na sul nu mu tur om fo mai hi apoi tak mi mewa kan ram chunga hian hetiang thil hi hriat tur om ta fo mai zo faten kan sim le kan kalsan atu le maya
hetiang thil ti ching te hi in ngai dam mai hi thil fu ber ani em ti po ngai tu tham takani ahuwa in chil na te in sei sakron na te alo thlen hian theiang chin china dan nuya ro re sak ani theina tur atana malakhi zofa te ti tu le kan ti mak mo chu ni nge in alang bok ole thutle ma zong hanbel zui le taila a thome zoram mi pui thu thar ngai ven deuh hlek te chuan kan hre fur to in arin oma karkalta lok maya pangjol khuwa chena thleng biak in chunga ruang mu ani chungchang kha tlem hanta langin han soi lang ve taila a thome ole kha chen na van doina rap thlak tak mai lo thlen chungchang a khan pangzola branch pakha chuan thu chu siamin hetianga angkhu a chen na a thlen chungchanga youtuber te laka lo film khur turin thu chu kha an siam riap mai ania kha thu kha ka mu vele ka beng aver jar maya rilru po ana angreng le ani na taka chuan keni room lian YouTube channel po hi Mizoram chunga chianna lian tham deuh hlekte alo thlenin content a kan manga thei ang tok tokin thu ani na te bulbal deuh hleka tarlan ani theina turin a chin chuak deuh hleka zoram mi puiten kan hriat theina turin thei ang tok tokin khotlang hruai tu wai me hruai tu te emo vc hruai tu te bepoin khol rikon mangin thil thlen dan te mumal takin kan thei ang chin tok toka kan hlui chuak ve thin ani chu tiang zelin heng chiat na chanchin thar chungchanga kan thien then khate point Mizoram chunga chiat na tam takte hi thu chiang jok zoram mi puiten kan hwa kan hriat theina turin thatop an chu ve boklom thin ani heti mek la hian kan soilan du em mai chu hetinga kan ram chunga chiat na ani emo van doina rap thak tak tak te alo thena YouTube khovela kan da chu me hi chuan Facebook WhatsApp le Telegram te na setakin a viral to thina Facebook WhatsApp le Telegram viral to te chu keini hian lo mu ve in a chin chuak de uleka hriat ani theina turin khotlang hruai tu te mirin tlak jok te ka atangin ani phung hriat tumin na kan thoka kan bepoa kan khol tlang thin so kan ti hi min hriat sakram ram turin kan du chewa YouTube pa kan da chu hi Facebook ate IG ate le Telegram ate WhatsApp ate a viral vector thina chutatanga kan mu chau atanga bepo thin chu kan ni ti hi hriat atul le in ka ria heti mek line pangjol lampanga kan branch threng ka hruai tu ten hetinga YouTuber telaka film khu tura thu chua an siama anin ngen tariap mai hi YouTuber ni na atang chon hriat thiam a har sa le in ka ria keni hian thei ang tokin thu thar chanchin thar kan da chuak thina chu tiang zelin Facebook Telegram le WhatsApp ate po chanchin thar da chu thin ani a tu te vakin WhatsApp Facebook Telegram te noksa kan ti ni in alang lo enga ting YouTube pa hetinga kan da chu hi nok kan ti tak riau mai ti hi karil ru a zo na lian tak mai om chu ni a keni YouTuber te hian thudik lo tak kan the dara zoram mi puite dot mu hluma thu thar ni om tak kan hrir thina ni chuan kan ti dik lo hul hual ti na ni a action po lak the ngei kan ni ang heti mek la hian the ang tok tokin kan film khur ve bok thina thu dik tak a chin choka hriat ani theina turin khotlang hruai tu te kan be po ram bokani heti mek la hian YouTuber te heti zonga tai kan ni tamai hi makkat ang reng hle maya karil ru po akal thui le mai YouTuber te hian dot mulum zoram mi pui te hi kan mel hriat ti thin ta emmon cho ti te po karil ru a zo na lian tak alo ta ni heta branch hruai tu ten thu chu an siam le anin ngen na chungchanga hian YouTuber telaka film khur tura thu an cha rual hian thudik chau pung chuaka YouTuber ten anron beta ani point thudik chau shirse tura incha kha afin thlak jok le in arin heti mek la hian YouTuber te anni emo social media thule la the dar thin tu ten kanram chunga chianna an the dara kanram chung atakram nge chiana rap thak tak tak lo thlengte an the dar chungchang a hian dan bo chianna om san pa ngai lowa ani na anron ta lang emo thodik tak anron thailan a hian dan bo chianna ani lo ti hi kan hriat thil tul tak po ani ome ti chuan keni YouTuber hian WhatsApp te Facebook ate hian
chian a lo thleng te a chin chuak deuh hleka thu a tai pa chuan zia chu sen vek ani lo wangin thei angin hetiang jong hian ma kan han la ve ta thin ani print media kan ti te mainstream media kan ti te social media platform sang ate kan rama chan chin thalo tak mai le dom lo tak lo thleng te kan the dara kan post dar chum lai hian YouTube khovela achin chuak deuh hleka voice record manga thule hla an ron the dar chu a thiang lo bi kang mo a thalo bi kang mo ti chu ril ru a zona lo piang chu anita ni ole keni channel ngat phei chuan thei angin thu thar rin tlak tok tak da chu ani thena turin ma kan la thina social media WhatsApp Facebook Telegram ate thule hla kan mu hi kan chia chu ngal pop ngai lem lova hei hi kan mu vele khotlang hroi tu te kan be po thina ni khotlang hroi tu ten hun min pek mai thelo chuan darkar thum lai mai te darkar nga don lai te nga wang chang te kan nei thina hun all an nei vele report mu mal le chiang kong jok siam tur hian kanin be po ta chau thina ni asar hu lai taka thu thar han da chu te chu ani na taka chuan thilchak ani na lai po ve ang achan chu thu thar the dar tu te kan ni ve miu awang le kan content pakhat ani miu wangani heti mek la hian thu thar belchian dol vak lo te kan the dar mayang ti kan hlau em awang hian the ang tokin khotlang hruai tu te kan ngai changa an ni nge hi biak po tumin nga atul ta ani point kan ngak tang mai thin ti la hi kanan ta lang kanan sui lang ve sim ni ta sela heta pang zola biak in chunga tlangwal pakhat abora la ruang mu ani chungchanga thu chu hian YouTuber te engamodi chena chuanin min thin sik deuh hlek ni in lanna aneya YouTuber hanni ta ka chuan rilrun na te po ve thei deuh hlek ni in ka ria ole ta chuan an soilan le du pakhat kanaya kanram chung a hian chianna van duana tam takalo thleng thina thei ang tok token kan ni channel mai anilo kan thian channel then khat te poin thu thar hi khol ri ko nen mumal takin khotlang hroi tu te be poin an da chuak ve thin bokani chuta chuan thu thar chu belchian dol rin tlak tok takani thena turin kan ngak ve bok thina khotlang hroi tu te kan be po thin ta chong khotlang hruai tu te min bethadu haulo te po kan tong ve nok thina channel ming emo YouTube emo kan ni thu kan soi dek deka phone min off san ta mak te po hi kan tok ve fo thina ni ta chong karil ru te a ama ka soilan tak ang khan enga tinge social media platform then khat WhatsApp Facebook Instagram le Telegram ate thu le hla kan posa kam branch atang emo kan khochung atang nge yin chet an to thu an thei angin an ron thai chuaka an jiak chuaka engate YouTube pa mu malle chiang kung zo ka thule hla zo fi ani dona hetiang zonga YouTube khovel hi kan mu ran tak hlau mai thin ti hi karil ru a zo na chu ni a ole ama chon thu thar kan ria na te chu letter lekha thon atang chau te pon ani nge yang chemin huwa radio atang ten thu thar kan lo ria kan beng rian na kan chanchin thar rian na potle min ajaw ta sote hun aron thangle deta television kaltlangin thu thar kan riat bel chawa ti chon newspaper te aron chuaka thu thar kan re chak zol ta sau ti chon mobile phone aron chuaka kan ram chunga china chi rang thleng te kan re po ta jung mai chu mai chu anilo ma so na chu azuang chho zela media aron thang dong zela ti chuan Facebook khovel kan han lu chil ta ka phechuan kan ram chunga chena te chu anila line kan theta jung hlom maya arab thak kan ti em thin ma se Facebook ringot chu alo tok jo okong lo maya Telegram Instagram WhatsApp te alo chu chho ta ka le YouTube khovel te kan ron lu chil ta ka phechuanin zoram chunga chena thleng chu anu athen atanga minute somvel bora zoram mi puiten kan theta jung mai ni a chu media chakzar zo na chu ani nge in arin chung thu thar the dar kong a chuan heng kan social media platform sang te hi an hluwa an tangka em maya dovin being ang po ni ila ne lo chin do thei lo chin kan nei don tho ti hi thudik tak ani ome mandeu hlek atang to khan YouTuber te hi
thu thar the dar konga hian mu ran deuh hlau hi ni na lai kan nei tlat mai thina hei hi achan ni a langta deuh ber ni a ka ngai chu YouTube a jon thu thar kan the dar hian sumle pai tlem alo lut ve thina chu mi then khat ten hria in thik na ril ru kan puta deuh hlek em mon chu ti te po ka ril ruwa om deuh rum mai engpo ni sela kan ram le nam thana turatan hian social media platform sang an ni emo print media po ni se thei top chu in ke ipen tlang ang u kan ti thei chin kan ban phak chin kan ke pen thei chin ain anglo ani a kan malak thei na chin ain anglo mai zo kani e kan chan vo kan ti thei ang tok theu te hi in se thiam to ni la in choi kang ton zo kang uti la kha kan seilan ve du chu ni ta sela athawme ole room len YouTube channel lo ngai thlatin tu te kan lom hle mai heti mek la hian keni channel nei tu lampang te hi tun thani thakhat thani chung hian kan bor som viau maya na ten min tlak buak reng maya karkalta lampang khan hospital te hun kan mangren rona inrin ni khan kan chuaka chuti mek lain Sunday train khosikin minhan man chhojui le pang mai boka hetiang hi kan din mun ani nuai mai khongai takin kan channel lo hlut ve em thin tu min ngai thlak sak thin tu ten khongai takin lalpa pathian damna pathian ne na chuan damna tlon tling kan nei zel theina turatana min dil saka min tong trai sak turin in midu sakna le khongai na thinlung takin kan dil tak meu ani e in zawai chunga kalome